Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, tun dinhmunah leh hma hun in hman zelna tura Pathian awmpuina leh kaihhruaina in chan theuh theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle vawiin hi August ni 22 2026 a ni a, ka channel min lo hlutsaktute zawng zawng chungah lawmthu ka hrilh nawn duh cheu a, hei tunlaiah burning issue a tam em em a, Political party hrang hrang issue ah chuan thudik chanve an tih te, dawta mi chanchin sawi te a hluar hle mai. Helai tak hi a veiawm em em hian ka hre thin. Eng pawh ni se keini tihsim theih rual zawng a ni hauh lovang le. Amaherawh chu rintlak tur erawh keini chuan tihchhuah kan tum zel thung a, kan tum ber pawh a ni e tih kha kan sawi lawk duh a. Aw le, tun tum chu Mualthuam nula Ramdinpui tha a nih chungchang issue a lian hle a, kei pawhin ka veiin ka puang chak ve hle thin. Amaherawh chu kan youtuber tha leh fel tak tak te atangin chanchin thar kan hre chho ta zel a, a lawmawm ka tiin a bikin Mualthuam khua nula leh tlangval te, khaw mipui zawng zawng te rilru fim tak inputna zar kan zo a tih loh theih lovang. A chhan chu police te chuan an tih tur an tih a ngai a, chutah chuan a puibawm tu ten nasa taka in puibawm rah kan hmu ka ti ve tlat thung. Eng pawh ni se thinlung na leh hrehawm takin Zoram mipui te kan awm a, kha thihna nun rawng tak kha hnai vai tak anga lang a ni a, mahse kan rin aiin hnuchhui lo hau tak zek a ni ang chu maw. Kar hnih awh thei tur khawpin misual te an lo inthup thiam ve ta. Amaherawh chu inthup tum viau mah se an inthup hlen thei lo zia a chiang ting mai a nih kha. Mualthuam mipuite leh kan youtuber pui a hnai vai awm te hnena ngenna ka thlen duh chu misual ten an chanvo dik tak an hmuh theih nan evidence felfai tak police ten an mamawh a, in lo puih zel an ngai tih hi a ni. Tualthattuten an thah chhan evidence felfai tak a awm loh chuan reiloteah an fihlim leh thei tih hi kan ramah hian hriat tur a awm tlat tawh a ni. Court hmaa ram dinpui tana ding thei tur pawimawh ber evidence tha leh rintlak kha a ngai a, chuvangin a khaw mipuite in lo tan rual leh thap a ngai a ni. Tin, tualthat chhungkuate chunga zahngaihna inlantir hi a Pathian thu em emin ka hria a. An duh vang a ni bik lo va, an rilru hrehawm dan tur te, in laka an zah dan tur leh an inthlahrun tur zia in dawnpui phak hi khawpui mi changkang zawk kan tih te pawhin in rilru ang an pu phak hauh lo cheu a ni. Hetiang fasual hi tuin nge hring duh bik ang ni ti rawh u. Chuvangin khawngaihna hi Pathian thu a ni a, zahngaihna hi hnehna lantirna a ni zawk. Tin, Ramdinpui nu leh pa tan kan lo tawngtai pui tlat a. Thinurna phena natna hrang hrang in tawh kha a na ni tih bakin kan dawnpui phak si lo cheu hi hrehawm kan ti hle a ni. Mahse maw, inrin Pathian khan rum sawi hlei thei loin a tawngtai pui reng cheu a, mal a sawm zel dawn cheu. Chu chu Zoram mipuite hian kan tawngtai puina cheu a ni a. Kha tuarna nasa tak phenah khan malsawmna tam tak in dawng ngei ang tih hi ka ring tlat a, Pathian thatzia hi in la hmu zel dawn a ni. Tin, engtin nge Dinpui an thah dan reng reng niang le tia hriat chak kan phu mur mur mai. Amaherawh chu hengte pawh hi lo hre ta reng pawh ni ila, kan nat zualna thlentu mai an chang zel dawn a, ram Dinpui nu leh pa tan hlei hlei an natna tizualtu mai a ni dawn a ni. Ka rilrua thil awm reng chu Mizorama kohhran hrang hrang hmanga indaidanna kulhpui nghet deuh mai hi Ramdinpui hian a rawn chhiat hlawk mai a. Buai lohna tura kum tam tak kan buaina kulh bing min chhiahsak tu chu Ramdinpui hi a ni ka ti lo thei lo. A boral dan hian min tina hle mah se Mizoram pumah Dinpui hi Kohhran hrang hrang inhung bingna kulh bing sang tak min chhiahsak tu atan Ramdinpui hi a mar tar a ni ka ti ve tlat a ni. Awle, kan thu hma a sei ta deuh a, Dinpui puala he channel tlawm taka au chhuah ve ka duh si avangin a sei ta deuh a ni e, in mi hriat thiamna ka ngen tak meuh meuh a ni. Awle, tunah chuan kan topic tak takah kan lut tawh ang a, kan topic turah chuan remna turin vawi thum sign a lo ni tawh. Mizoram ni lovin mnf ten independent an puang tih thupui hmanga Zoatlau Buanel Cabin thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet hi kan ngaithla ang a. Tin, he thu hi ni 21 August 2026 Vanglaini article chhuangah tihchhuah a ni bawk a ni. Awle, tunah i lo ngaithla ang. Kan Chief Minister Pu Lalduhawma chuan remna leh muanna chungchang a sawi leh chhan chu ṭhangthar ten thudik hria se a duh vang a ni a. Tunah kum 40 hnuah kan sawi nawm ta luih luih a. Pu duh a beisei ang ngeiin Memorandum of Settlement zinkawng chu kan zir nawn phah ta a tih theih a ti a ni. A dik hle mai. Vawi thum sign a nih dan kalkawng a ti a. A vawi khatnaah chuan kum 1976 kum tir lam khan New Delhi-ah mnf aiawhin Pu Laldenga te raw nen an sign a. A ruka remna tura an ziah kha Secret Agreement tih a ni. Heta a ruka an lo ziah chungchang hi Open Letter to Number One Pu Ze Thanghuama, President, Mizoram Janata Party, pahnihna Pu Lalthanhawla, MPCC leh pathumna Pu Rochhinga, Chairman, Bengvana Officer-ah khan heng an inbiaknaah hian Mizoram chu India ram bung khatah a pawm a. Hemi tum hian inremna secret agreement a rukin an ziak a, tiin May ni khat 1978 khan Colonel Vanthanga, Commander, UT Command, Mizoram Army chuan a ziak a ni. Heta Pu Zotlauina document database chu Zofate zin kawngah Pu R Zamawia ziak Appendix 22 na page 1009 a inziak a ni. Hemi lehkhabu Appendix 14 ah bawk khan he remna a ruka ziah hi page 195 atanga 196 point riat inziakin heta New Delhi a kalte hi mnf aiawhin Pu Laldenga, Pu Thangchhuaka, Pu Chawngzuala te an ni a. India aiawhin KL Khurana, SK Chibar, ML Kampani ten hming an ziak. A rawn ti thlap a ni. A fiah hle mai. A vawi hnihna tia inremna vawi hnihna a ni. Hei hi mnf leh India an ni tih kha hre ta ila tha awm e. Ngaithla ang. Pu Duhawma chuan kum 1976 July ni khatah an sign leh a, July Agreement an ti a ni. Awmni khamin umm awmni khamin biakin zawng zawngah lawmthu sawina kan nei a ni. KL Khurana Home Secretary Government of India nen an sign ta a ni, tiin Pu Laldenga leh India chuan remna an ziah thu a sawi bawk. Heta mnf lamin an pawm te chu a hnuai mi ang hi a nih thu a sawi. Pakhatna, mnf te khan Mizoram hi India ram bung khat, Mizoram hi integral part of India tih an han pawm phawt a ni. Pahnihna, engamah hma khan ralthuam dah phawt tur tih a ni. Kan hnam sipai ten an pawm thei ta hauh lo a, ralthuam dah kha an pawm thei ta lo a ni tiin hei hian thui tak kum sawm ngawt nghawngin kum 1986 ah remna tluantling a awm ta chauh a, a ti a ni. Awle, a dawt leh ah chuan vawi thumna ti ni leh ta a, ngaithla ang. Hemi tum hian New Delhi ah Mizoram sorkar chu India leh mnf underground inremna turah hian tih tur an neih ve avangin Hriatpuia hming ziak sign ve tura tih an ni a. India aiawhin Home Secretary Pu RD Pradhan, mnf aiawhin Pu Laldenga leh Mizoram sorkar aiawh Chief Secretary Pu Lalkhama, Government of Mizoram Union Territory ten Mizoram Phisa Code June ni 30, 1986 chu an ziak sign ta a ni. Mizoram sorkar kovah mawhphurhna tam tak a lo tlu ta a. Chief Minister ni lai Pu Lalthanhawla pawhin a CM seat chelh lai a kian ta hial nghe nghe. Kum 1987 February ni 20 ah India ram state 23 na niin Mizoram chu UT atangin state ah hlan kai a ni ta bawk tih a ni. Mnf khan independent a puang tih a ni leh ta a. Mizoramin zalenna a sual tih hi a thumal dik chiah chu a ni thei lo a. Record hlui kan en chuan Operation Jericho puangin Pu Laldenga kaihhruai mnf chuan India atangin March ni khat 1966 khan Independent a puang tih a ni. Mizoramin Independent a puang tih a ni ngai lo. Mnf ten Independent an puan ruala Operation Jericho an kalpui hian Assam State hnuaia Mizo District hetih lai hian Mizoram hi UT a la ni lo a, State a ni hek lo. Assam State hnuaia District Council pakhat a ni. Lusai Hills District Council din a ni. Kum 1952 khan India Danpui Sixth Schedule hnuaiah Lusai Hills Mizo District chu District Council, Lusai Hills District Council din a ni. Vanglaini April ni 24, 2024 Article. Sorkar office leh security post hrang hrang tharumin an bei ta a nih kha. Hemi atang chiah hian Mizoram, Assam District chu rambuai a ni ta a. Upa tam takin an sawi danin buai lai, buai kum tih tawngkam hman a ni ta a ni. Ramhnuai mi tih tawngkam te a ri chho ta zel a, Arakan lamah an tawlh phei zel bawk. Mizo District atangin UT tih a ni leh ta a. Khatia kum ruk dawn buai hnu January ni 21 1972 khan Assam hnuaia Mizo District chu North Eastern Areas Reorganisation Act 1971 hnuaiah Union Territory, UT, a ni ve ta chauh a ni. Mizo District ni thin chu UT kan nih tak avangin roreltu pawh Mizoram mipui thlan lal an ni ta zel a. May ni thum 1972 khan Mizo Union chu Mizo Legislative Assembly seat 30 atanga seat 21 lahin Chief Minister hmasa ber Pu Chaw Chhunga a ni zui ta a. Tuna kan Chief Minister ni mek Pu Lalduhawma hi CM hmasa ber Pu Chaw Chhunga PA a ni nghe nghe. Pu Chaw Chhunga hi May 1977 thleng Mizoram UT Chief Minister a ni a. Heti laia kum 1976 July ni khata July Agreement hrechiang em em tu tur chu tuna kan CM, a hun laia CM Pu Chaw Chhunga PA hi a ni. Hei vang hian ani hian Mizoram sorkarin July Agreement hi India leh mnf underground inkar a ni. Mizoram sorkarin hriat kan nei lo a tih hi thudik a ni. Amah Pu Lalduhawma hi primary source dik tak la dam a nih hi a hlu hle bawk a ti a ni. Awle a dawt lehah chuan umm awle a tawp berah chuan tlipna a ti leh ta a, ngaithla ang. Tun kum 40 hnua remna leh muanna kawng bum boh tak fiah zawka kan hre chho ta zel hi a lawmawm tak zet a ni. History dik hriat hi Mizo mipuite dikna chanvo a ni a, a hun laia engkim hretu Chief Minister kan nei mek hi a hlu em em a. Kum 2019 June ni 28 khan Pu Lalduhawma, eptu mla hi Reverend dang pathum te nen remna leh muanna kawnga mzp ten chawimawina an lo pe hi a awm hle bawk. Chutih laiin Chief Minister seat kiantu Pu Lalthanhawla ropui zia leh a hnu lama Mizo mipui ten chawimawina kan pek letna hi theihnghilh thiang a ni lo bawk a ni, a ti a ni. Awle, khati zawng kha a ni a, a tawp bera ka sawi ve lawk duh chu zalenna sual hi kan sawi nep reng reng lo va, tin sawi nep chi pawh a ni lo hrim hrim bawk. Mahse a sualtu te berin an zir si loh chuan min tihreawmtu lek an ni tih a chiang em em a. Tin, an nep zia pawh an pho lang a ni maithei e. Chu chu a taka tawngtute hian an chiang ber awm e. Sawi thui lutuk lo ta ila, a chhan chu video hmasa lamah chiang takin kan ngaithla tawh a nih kha. Aw leh engpawh ni se, he India nena inremnaah hian midang, ngo emaw party an tel lo hrim hrim a. Mnf leh India sorkar inremna a nih zia chu Pu Laldenga fanu ngei pawhin a sawi a, Pu Zoramthanga ngei pawhin a sawi a. Pu Lalduhawma ngei pawhin chiang takin a hria tih kan hriat theuh kha maw? Awle, khami chin kha tun tuma kan tih theih chu lo ni phawt mai se. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te tin min subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin intanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e. Tichuan, a tawp berna atan chuan hei kan channel hmingah hian ka hming lam tawi Engkim Ralte Kawlni channel A M Eng ARK tiin kan dah ta ringawt a, a thui deuh thin avangin tihian a lam tawiin kan dah ta a ni mai a, chu chu min lo hriatpui theuh turin ka ngen bawk che u a ni. Tin, Engkim Ralte Kawlni channel tih pawhin search mah ula a awm tho a ni tih kha in lo hre theuh dawn a nia. Min lo hriatpui theuh turin ka ngen bawk cheu a ni e. Inzavaiin mang tha vek ule.